ole rap chung channel chung kwate chibai le vek ole tuna chuan mizo thon thu ngai nom em mau ruangi thon thu kan ngai thlo ve le thunganga hei hi kapi te kanu te men shil dan ani a in shiat dan nen te po khan alo in anglo le mai theya ama ero chu unau thon tu soi po adang anti thin khamo min lo the thiam don nya mau ruangi man lai hian kho pakhata hian chung ko pakhat hian oma fanu pakhat fel deuh main neya a ming chu mau ruang ani a mau ruang chu anu chuan aduat em a thil tui tha a in tir thina mau ruang pa chuan an kom chaka mei thai fa pakhat nei hi angai zonga chu mei thai chuan anu pui chu thena ama nei mai turin a thlem thina mau ruang inu chu nu fel tak mai ni awangin a pasal chu a then du tlat lova a pasalin ti thin ur atum po in a thin ur du ngai lova ni kha chu mau ruang inu le apa chu pum phir phur turin rama an kala an kalkonga chuan leilon rop to deuh mai hi a oma hel na dang om chuang heklo an hanzo te chuan a au rituar tuara mau ruang inu chuan kan leizo chule a rop to si a holama chuan rit kan phur to om sia zo awa hupur om don vele ati a mau ruang pa chuan he leilon zo ngam lo zok chu in nam thaka ati a mau ruang ino chuan nui chungin ni ati liam ve maya anam thak du tak po a ring lem lova pumphir om na chu an va thenga an han lata a mau ruang pa chuan a phur tur chu zangte in a tela anu pui phur tur chu rit devin a siam sak thunga ma ni phur tur ve phur chung chuan an hong ta a nakina chuan lei om na mun kha an thleng ta a mau ruang pa chuan an zo zaya olsam takin azo chuak maya mau ruang inu chuan an zo ve a leilai thlen don chuan a au tuar zela a phur chu rit box si a azo chuak ngam talwa mau ruang pa chuan azo chuak ve ngam lo chu in nam thlaka kan ti kha o ati a anu pui chu anam thlata maya mau ruang inu chu thai chhon inu a achanga lungoi takin luya chuan a leng vel ta a mau ruang chuan anu le aparam kal lo ho hun chu ngaklel takin alo thlir renga nakina chuan apa chu aron langta a anu atel velo wangin mak ati le a apa chu aron thleng ta a apa hnena chuan kapa khoya nge kanu alo ti a apa chuan ngai sam mel tak hian luya kadiara su ati maya mau ruang po ngai thatakin a om vele tamaya mau ruang chuan anu lo ho hun chu ngaklel takin a thlir renga khwa athim don tamaya anu la alo ho thei box si lova mang ang takin apa hnena chuan kapa khoya nge kanu atile a apa chuan luya kapuana su ati a chu ei huna po anu chu alo la ho thei ta chuang lova mang ang ril ru tak chungin kapa khoya nge kanu atile a apa chuan kan kalkonga leilon rop to tak he oma holama azo ngam lo zok chu in nam thlaka kan ti a azo ve ngam talwa kanam thlata ani atita a chu vele mau ruangi chu lung chewan ka in atap ta homa atuk zinga chuan mau ruangi chuan mei chem antuma mei chu alo thuivek maya chem ngai na ashe talwa apa chuan kom chakte mei handil ro ati a an kom chakte chu mei thai an ni a an no fa chawin an oma a fano ming chu bing tai ani a hei hi bing tai tu ki ti te po an om mau ruangi chu an kom chakte mei handil tu chuan a kalta a kapi mei min lo pe a hanti a an kom chaknu chuan a lo pe phal lova ipa kan nei lo chuan kan phal lo a lo ti tlata man mo takin a hole ta a apa hnena chuan an kom chaknu in a lo chan dan chu a hrila apa chuan nei po kan la nei ang chu han tiro ati a mau ruangi chu a han kal le ta a bing tai nu hnena chuan kapa chuan nei po kan la nei ang chu ati a han ti a ti chuan bing tai nu chuan mei chu alo pe ve ta a reilo te a mau ruangi pa chuan bing tai nu chu anei ta a hlim chhona chuan mau ruangi chu bing tai nu chuan aduatin ati thave hle a rei deuh dewa ati du da tiala na she om tin renga tho tira
dot tin rengin mau ruang ipa hnena chuan a hek thina mau ruang ipa chuan bing tai nu ti lom nan mau ruang i chu avole shep thina bing tai nu chuan mau ruang i chu nok ati tlata ti hlum da yedu a afano bing tai bu changrum lir a eitir lain mau ruang i chu eitir a phalve lova fawai shawl lir hi a eitir thina anu hronin chathalo lir a eitir thina wang chuan alo cher ta tel tela mau ruang i chuan anu chu angai thei hle thina alung leng hi atap keu keu thina voi khat chu luya azukala anu thai chonin nu achang chuan alo mu a chemte enge iron ti dona iwa cherta em ve kangai thin ngot che sin ipa khan puidang te aneita emni le alo ti a mau ruang i chuan anu ani ti ashita a alom te em maya achan chin zong zong chu ashil ta veka anu chuan bu le sa in alo shai puar talia a anu chuan iril tama piangin I local thin don nia ati a hole ta a chuta tang chuan aril tama piangin anu hnena chuan akal ta zia anu hronin fawai shole sazu ek cho pol a ei tura a pek thin chu a ei du talwa anu chuan bu changrum le sa in alo shai por thina alo thau le ta tial tiala a mel te po alo thale ta deu dewa mau ruang I lo moi le ta deu chu anu hron chuan mak ati ta hle maya fawai chiar mai a pe chung po a mau ruang I lo thau ta deu chu a chan omin ring ta tata a fanu bing tai hnena chuan bing pui local te hei mau ruang hi alo thau le ta tel sia a chana om nge yang hriat chhuah vat itum don nia ati a mau ruang I chetla vel chu bing tai chuan a en thlar ta a mau ruang I chuan bing tai in a en thla ti a hrilawa aril tram vele luya chuan a kal thina thai chhoni nu chuan bu le sa tui tak tak alo hlui thina chutianga thai chhoni nu in bu le sa a pe thin ti chu bing tai chuan a hreta thuaya anu hnena chuan kanu mau ruang I chu luya akal thina thai chhoni nu lian pui mai hian bu le sa in alo hrai puar thina ni ti in engkim a hril ta veka bing tai nu chuan bing pui nge I fel thin te ngoi takro mau ruang I chu achak lo ngotang a thauna chan chu kan hreta boka tu na tang chuan a cher tel to ang ati tak sawa mau ruang I pa hnena chuan naktuk chu sangatlang wak rotro atita a mau ruang I pa chuan anu pui thu a hnial ngam si lova sangatlang wak arotta a mau ruang in sanga an vodon ti alo hriat chuan amang ang ta hle a man rem chan vele anu hnena chuan akal ta vata anu hnena chuan kanu naktuk chu sanga an ron vodona kanu luilai lama kati chuan luisira ikalanga luisir lama kati chuan luilaya ikalanga luihnar lama kati chuan luimong lama ikalanga luimong lama kati chuan luihnar lama ikalzel don nia ati a sangatlang wak an tumni chu alo thleng ta a luya chuan mi an local khoma sanga chu an vota a mau ruang I chuan anu chu an man ve hlau takin thei to pin alo tran puya kanu luisir lama kalro ati a ti chuan anu chu luihnar lama chuan akal ta deya kanu luihnar lama kalro ati vele luimong lama chuan akal le ta deya kanu luimong lama ati vele luilu lama chuan akal le ta deya ti chuan akal na tur chu alo hril zela mi te chuan thai chhoni nu chu an man thei ta reng lova atopa chuan mi te chuan khano pangkha aka no ula kalbo pui ro ama wangin kan man thei lo pha an ti a an mana aka an no saka an kalbo pui ta daya ti chuan mau ruang e om tak lova chuan thai chhoni nu po chu an man thei ta a mi te chuan thai chhoni nu sa chu an insem ta hloma mau ruang chu pek ve an tuma ma se adu lova asa chu kadu ve love aru min pezel ro ati a aru achar khoma mi te po chuan an pe khom zela thai chhoni nu ru anei ta ruya bel lam chunga da khoma tuk thum tuka an en chuan thimoi tak taka lo changa mau ruang chuan a thil khoma a orta a anu hron chuan a thik hle a mau ruang
biang pui kha han ortir vete nang ai chona in me zok dayang ati a uingam si lova a ortir veta a biang ta in a or vele chuan mei hola alo chang tamaya mauruangin a or chuan thimoi tak ani zel thunga mauruangi chuan thai chhoni nulung chu ala a sontlunga a phuma ni khwa alo rei chuan phun chonga alo changa aron chor no ta hlep hlepa dot takina en kola alo troi buk taluya mauruangi chu anu ron chuan atir thei zwal sau sawa na she om tin reng a tho tir ba ka chokopuara eive a phal lo chu soilo fawai shole sazu ek cho pol hlir ei tira alo cherle ta dewa alo chele ta ema mauruangin na zong zong a tho lain bing tai chu engma thok lovin a om mai thina a mu huat thina ni hun local zela phun chong chu alo parvul ta chu ka mauruangi chuan a par zu chu atlan thina phun chong par zu adot thina wang chuan alo thaule ta dewa azar sang dewa mi te adot zel theinan chuan hla in ti hian a auta a kanu kurdiam diam kanu phun chong dar niangi kanu kurdiam diam ati a omna lam zara piang chu aron kur niam riaya adu tokin apar zu chu alo dot thina chutia mauruangi taksa alo moile ta deu chu anu ron chuan mak atile ta hle a chan omin a ring tlata bing tai hena chuan bing pui hei fawai sham le sazu ek chiar mai ka pechung po in mauruangi he athau le ta tel maya a chana om nge yang shet lo tum te khai atile ta a bing tai phur zong tak mai lo ni a mauruangi kalvel na le chetvel na zong chu a en thale ta a reilo te a mauruangin phun chong par atlan thin ti chu a hrele ta thuaya anu hna chuan a hril le ta veka anu chuan bing pui nge ifing felte ati a fak vel chiam maya mauruangi pa hna chuan solai sontlunga phun chong so I thian te somla vakit ro u ati mauruangi pa chuan anu pui thu chu a hnial ngam si lova a thian te asoma phun chong ki chuan tumta mauruangin alo hriat chuan poi ati hle ti ngai na dang a hre chuang si lova apa te phun chong kit tura an kal chu azui ve tangota apa ten phun chong kung an han che hloi lai chuan ip zor chungin alo thira hla in ti hian anu chu alo awle ta kanu tang fan kanu phun chong dar hniang kanu tang fan alo ti thina chutianga mauruangin alo ti chuan rek vek to po ni se a in o phuile vek thina tlaini tlak don thleng pu in an kit thu thei ta reng lova ato pa chuan mauruangi kha aka kha ponchia in no ula kalbo pui ro u ama wangin kan kit thu thei reng lo mai an ti mauruangi du lo chung chu an mana aka an no an kalbo pui ta daya mauruangi omlo hnu chuan ol sam takin an kit thu tamaya phunchong an ki sakle ta ka chuan mauruangi chu eitur tha nei heklo a cherle ta dewa ni khwa alo rei dewa re thei tak chungin alo nula ve don ta hiala voi khat chu anu ron chuan hei mauruangi le bing pui po an lo nula ve don ta hiala an ma ni pualin lo te po nei sang ve sela a tha ang tu tho mange thazok in ente rengang ati mauruangi pa po chuan alo rem ti ve maya ti chuan mauruangi le bing tai chuan lo an nei sang ve ta anu ron chuan mauruangi chu thai chi chia pe vaimim te fangma te le mai te chu ange thlir pe bu chi te po asi hlir pe bing tai ero chu achi tha pe thonga mauruangi le bing tai te chu lowa an fe don thina mauruangi chuan thai chi chetak tak hlir nei ma sela tai matakin atua bing tai ve thung chuan thai chi tha hlir nei ma sela atu thape chuang lova thama chuan amu huara vaimim chi te chu akanga na thok pe lovin a om mai maya in an ho chuan mauruangi chu anilo lovin a heka kanu mauruangi chuan na a thok thape lova thama amu mai maya I thai chi pek te kha akanga a ei mai thin ti in anu hne na asoya anu ron chuan mauruangi chu a hau shepa
avuak pha hial thina mau ruang i chuan engma soi ve du ngai chuang lova mau ruang i chuan thai chi chia nei ma sela taima taka achina wangin khwanun mal asoma a thai chi tu te chu thatakin alo trawa hlimle lom takin lo te chu a thlo thina a thai chin te po chuan an ngei hle a an do hlia a bing tai chuan hlo te chu thlo thave pe heklo alo chu a hnim bur rang maya thai te po chu an chia in an fere hlom hle a that chiat ema wangin fe po a fe thape lova anula chuan a hau phal box si lova ei adu em renga a tho thau nur reng maya voi kha chu vailal pa hian nupui nei adu a chhe hlo te chu anupui tur zong turin atira chutia anlal pa nupui tur zonga anwa vel nalama chuan mau ruang i lo chu an ron thleng ta hlol maya anril atamin an chhol te po a hal hlom hle a mau ruang i hlo tho kar lai chu an hmu a thai thar vai mim le fangma te chu eian dila mau ruang i chuan ke thai thar te lul in eidu nak chuan in du kha ein in ro khai ati a fangma le don fo min tha te chu an ei turin a peta hloma an chunga that em awang chuan chhia hlo ho chu an lom ta hle a an lalpa nu puetan an it ta hle maya mau ruang i hna chuan kan lalpa nu pui tur zong kan ni a kan pu nu puetan chuan kan du zong tak mai ini a idu mai lom ni kan pu chulal ro pui tak mai ni a inei chuan hetianga na tho po hi angai to lawang an ti a mau ruang i chuan e khai keite lul min du te chuan ke du lo phalchi emni don kanu le pa te dil ula anni in an rem ti le ti lo thu ani mai lom ati a vailal pa che hlo te chuan inu le pa te chu kan dilange an ti a mau ruang i chuan keimin nei du anga kanu te indilani chuan an rem ti don lova kanu hron hian fanu bing tai aneya bing tai chu nei tumin dil ula rem an tinge yanga in roi ho dona dai thengin ka tha ang cheunga ti chuan min roi ho thung don nya ati a anni po chuan rem an ti a an rem ruat te ti hlo tlin ngei tumin tlai alo ni chuan an ho ta a zan alo ni chuan vailal pa chhia hlo te chu mau ruang ite ina chuan an leng ta a anu hron chuan khoilam khwal nge in ni le engti tura lo zin nge in ni chu le alo ti a chhia hlo te chuan vailal pa chhia hlo te kan ni a kan lal pa chu lal ro pui deuh mai ni a nupui nei du a anupui tur zongin kan ron jin chhuak ani ifanu bing tai hi kan lal pa nupui tan chuan kan du hle maya remin ti chuan min nei ti ro u an ti a lal nupui tur ta na afanu an ron dil ta mai chu alom ta em maya bing tai no chuan that a chhuat ta chung maya bing tai chu a fak moi vel chiama bing pui hi chu a felania mau ruang hi a ang velova a taima in a hna te hi a fel thap maya mau ruang e angin a phoi loi ve heklo a zaidamin a fing em boka in nei chuan in chhir lo hle ang te ati vel luama chia hlo te chuan a fano an fakwal vel chiam mai chu makanti in an nui rutet teta man le mual te le an hodan tur te an soifel nu chuan an trin le tari a bing tai nu chu afanu in vailal anei mai tur chu alomin a in ti thei hle a soinuamati in an then om khoveng te hril lawa hleipo anei lova vokte talin bing tai pasal nei tur chu an thla a roi te an the mup boka vailal pa chhia hlo te chuan bing tai chu an zona an kholama ho pui an tumta a bing tai chu in ti thei takin a hoi kwal vela bing tai no chuan mau ruang nang pasal po muzo ve leilo che inaw pasal nei tur thla pa in vokcho dol walato ati a mau ruang i chuan em chetak phur chungin azui ve ta a daipon an thlen chuan chhia hlo ho chuan bing tai chu hling zinga an the thla a mau ruang i chu an zon ta zoka bing tai chu zak tak le trap tro chungin a hole ta a ina han thlen chuan anu chu a thin rim em a mau ruang i chu vel hrip adu a ma se a vel pha ka to si lo a thin rim chu a in so thina mau ruang i chu vailal pa chuan alo lom em a
silfen tha ber te lo pe in ei tur tui ber te chu alo hluya mau ruang chu adu du eya barina omta a vailal pa nen chuan an in neya hlim takin an omta a an ron chuan mau ruang chu a ho em renga ti chet dan tur mul maya ngai tu reng thina an kholama cha hona ti hlum atum ta a mau ruang khalo zin ro se vok khalo talange ti in mi acha a mau ruang chuan achunga chetna engmo tak a thlen tir du ang ti ring na a nule pa te thu nyal hre tak mai ani awangin awazin ta thowa vok kalo talange tia in cha hong ma ni sela vok tal zai reng chu an rel talwa mau ruangin ho atuma piangin naktu ka kan tal don nia an ti thina anu ron chuan ti hlum dan turmol angai to a mau ruang kashik min en sakte kashik po min en sak khat em hi ati a mau ruang chuan ole ati a leika puya anu ron shik chu en sakta a chuti lai chuan anu ron chuan khapruk belin tui a chuang hlua a atui chuana so vele chuan asaku do kil talo pui chu atla ti indo ta soya mau ruang in hnuai khu ka do kil ka ti tlapal min zu charte ati a mau ruang chu chartu min in hnuai chuana luta kanu khoilai a hian nge a oma ti in a zong vela anu ron chuan do kil omlo pui chu khalaya kha ivan mu theilo tak ati vela chutia mau ruangin saku do kil zonga akon kwal lai tak chuan tui sovin azulei ta chiam maya mau ruang chuan atwar talwa athita a mau ruang ruang chu dai thanga chuan an paya a ruang chu saza hian alo chara a chema mau ruang chu alo nung le ta a mau ruang ke zung pui ero chu a chem nung zo ve talwa anaw om tu ta na nei ta a ni tin mau ruang chuan apu saza naw chu a om sak thena mau ruang zin chu alo ho har tak em awangin vailal pa chuan a chia hlo te chu an pi lam turin atir ta a in pi zin alo ho har ta e mai han lam to u ati a chia hlo ho chu an pi lam tur chuan an kal ta a bing tai chu athat siat em awangin pasal po amu zo lova ala leng tarenga vailal pa chia hlo ten mau ruangi lam tura in an han thlen po chuan lu ka puya nilum ain alo thu hnura bing tai nu hne na chuan kapi khoya nge kan pi mau ruangi an ti a bing tai nu chuan afanu bil bing tai chu ko mu a sota so a om reng so in pi po in hreto na nge ati a chia lo te chuan an pi ni in an hrelowa hei chu kan pi kha awan ang talo em a mai te chu awa bial ta mei muin awan hlai ta hle hluai ve amit meng te chu abui ta lek lukin awan zim ta sen sun em akare te chu awan zim ta sen sun ve an ti a ani la chuan in pi nge ni kha in watlo tak ma ni pi te han hai chule ati a chia lo te chuan adul te chu awan kiar te leng lung em vele a chon te chu awan lian te ther thur em vele abyang te chu atol per pur mai lom le an lati trala lung si zan lo chungin an zon ho ta thowa mau ruangi ke zung pui kha sawate a changa bing tai an zon na kianga chuan alo thok thina in zon kha mau ruangi ani love bing tai tu ki ani kha mongso dom aron ti thina sia lo te chuan bing tai mong chu an so le dom thina bing tai chuan sawate chu a ho em maya a hol le zuaw thina a hol le zuaw thina nakina chuan vailal pa in chuan thleng ta a lal chuan e khai kha chu in pi kha awa ang talo em a nar te chu awa tok ta hler hlur ve a mai te chu awa pum ta el ul em alo ti a chia lo te chuan chan ngai na an hrelowa lal chuan in pi kha chu taima tak le kut them thiam tak mai kha ani a in pi tak ani le ni lo fia nan puan ta tir ro ati a chia lo te chuan kapi i puan ta ro khai an ti a bing tai chuan puan ta chu an tum ta a ma se mau ruangi puan bu om na reng a hretalowa a hoi tamaya khoya nge kapuan buda na khale o ati a chia lo te chuan
kapi chu eng itita nge moni le ipuan buda na po ishiat tak lo khumsi ra ida ani kha anti a bing tai chuan ani don take ati a avala ve mai boka themtui hnoina omna ashele talova azong le tarwai ruaya thil reng reng a omna ashiat tak lowa chuan an shil zela chia lo te chuan mak an tiril ru le a puan chu ta an tum ta a ta ngai na thlot a shetalova chuti lai chuan savate kha alo thoka bing tai chu ta da na ron shila nuai tiang kha chung tiang a chia la chung tiang kha nuai tiang a chia la kati ir yak ke aron te thena bing tai chuan chu savate chu angai em maya chu savate chu avabeng cheng ti vet em ati a puan ta zai po rel lei thei lovin a them tleng chuan a hol le zo thena puan chu thang thiam ngang heklo savate chu hol thak tumin a bei lo renga a to pa chuan hol thak atum na lama a indot pala athita a biang tai nu chuan a fanu athi ti a hriat chuan hreom atita em maya dampo nuam atita lova a in ti hlum ve ta a mau ruangi chuan apu saza nau chu a oma hla asadiai dei thina mana chuan vailal nupui kani a tuna chuan kapu saza nau ka o ye kati ir yak ke ti in hla asathena ni kha chu vailal pa chia hlo te chu anram chuaka chuti lai chuan puk pakhata hian zai thom an reta a an zai ri hriat chu an han ngai tha chianga an pi mau ruange o ngei khani in an hria a mak an ti hle a an va pan hnaya mau ruange chu an va mutamaya anne na chuan an vakala engtizia achu tiang om nge ani ti te an zota mau ruange chuan a hril ta veka chia hlo te chuan kapi tuna hian kan hruai ho mayang chenga kan pu nu puya I omle don nya anti a mau ruange chuan keima thu akal son thei po kanilo kapu saza adil ula anin rem ati le ti lo thu ani mai kapu saza anaw ko oma tuna chuan a fe a alo ho huna lo di lang cheu ati a chia hlo te chuan ole kan lo nga ka nge anti a saza alo ho hun chu an ngak ta a tlaya chuan saza a fe chu alo honga ma se a ina mi lo om ta treu a mu awang chuan alut ngam talova chia hlo te chuan lut turin an soma kapu lo lut ro khai kan lo ngak reng che asin anti a ama la chu abalin a top reu boxi a inza puya million tak le fai tak bula om chu azaka alo lut lok ngam lova chia hlo ten an som ta ka chuan in thlashung tak chungin pu ka chuan aron lut ve ta a kil khata chuan in thlashun mel takin a thukara enge indu takle ati a chia hlo te chuan inaw om tu hi kan pi kan lalpa nu pui ni a khongai takin min pele la lom manatan idu du kan pe angche amanatan engzat nge ichiara anti a saza chuan in pi ani chuan la le ro amanatan chuan engdang vakma kadu love balla thar khat le napkhir fian pui khat min pe ula atok maye ati a vailal pa chia hlo te chuan balla thar khat pek mai tur chu an neya napkhir fian pui khat ero chu pek mai tur an nei talova an han in dap kwal vel ta a an napkhir te chu an han kheu khom liama ato pa chuan an tlin thei ta rama ti chuan lim takin an pi chu an ho puya mau ruangi chu vailal pa nen chuan an in nei le ta a lim takin an om le ta a kung ori ve thung kung ori thon thuwa achang tu te pahni phothira le sang chala hi soidan ain anglova then khatin phothira hi huai jok sang chala hi doi jok a soi an oma ke kalo shet ve dan chuan kapi te homin shil dan chuan sang chala hi a huai jok phothira hi a doi jok in min lo shil thina chu wang chuanin adik jok po ka hre chuang lova keima ina kalo shet dam ka thin lunga lo nge to dan jok hian karon soi ve anga min lo hre thiam don nya unaw thon thu soima adang kan ti thin khamo kung ore man lai hian pa pakhat hian lei kapuya hian hnanga hlaya
akut zung pui atipem pal ta hlau maya akut zung pui chu a huai suala avung tawak maya hnai alo huna a hnai ta a chuta le arin le be sei lo tak main no sen tere ute hi a hnai chhuak tarewa no sen te chu meichhia ani a menga kung ori an sata a atira chuan bu tun fang phelin an chawma alo le kang dewa fang pumin an pele a alo le kang le dewa bu fang phelin an chawm le a alo lian le dewa bu fang khat an pele a alo lian deuh dewa an petam tial tiala naupang hmel thatak aron ni chhota a atual chai vel tereng reng hi a hmel that chung chuan bik em awangin mi reng reng chuan an endu in an thlir zui wong wong thina ni khwa alo rei deuh dewa alo nula ve ta hiala a hmel that zia chu mi hril fak atlinga a thian te ne na tual laia anin koi ba te hi tlangwal le pa ho te hian an thlir loi loi thina tlangwal hovin kung ori hian min nei du hlo mai sela an ti thewa pa ho la in kan wang lai in tong lo chu am ti boka pathoi ho ni se andang chuang heklo kung ori ngai zong ni an chak em em theu mai ni a fel le mel that em awangin ngai na lo pu an om lo an ngai na theu mai ni chutia mitin ngai zona ni lai chuan ke mitlangwal hian kung ori chetlavel chu alo thlir ve reng thina angai zong ve em ema tu kho khariat lovin kung ori te ina chuan aleng ve thina kung ori in leng tlangwal rual zinga kil khata hian a thungoi ve reng thina angai zon em awangin nei thei dan tur mol angai to a voi khat chu kung ori hniak ala a rapa arep ta a kung ori hniak arep ta ka tang chuan kung ori chu adam thei ta reng reng lo maya kung ori pa chu amang ang ta hle a kung ori dam lo la dam lam a in zual lam apan deuh dewa mi te chuan an khongai em ema mitin ngai nat ani awangin mi reng reng chuan an kan huai huai thina ke mitlangwal po chuan awakan ve thina akan don tum chuan kung ori hniak arep kha ala thla thina chutia ati chuan kung ori na chu alo dam deuh huai thina kung ori po chuan hlim takin alo kom thei pha thina kung ori chuan apa hnena he tlangwal alo len hian kadam deuh huain ka hria a ati thina kung ori pa chuan a o isak lem lova ingai zong aniang te ati san maya kung ori la chuan ka ngai zong ozong love ka hriat mi po ani lo ati mai thina kung ori adam thei tak lova chuan apa mang ang chuan ka kung ori tidam thei chuan man lovin an neyang ati tangut maya mi chefa tan po nei thei din hmuna adin ta ka chuan mi reng rengin ti dam tumin an beita a tuman an ti dam thei chuang lova atopa topa chuan ke mitlangwal chuan kung ori pa hnena kati dam theyang kan be ve chinange ati a kung ori chu ti dam tumin a be ve ta a kung ori hniak arep chu zoi zoin ada hla thet theta ada hlat ang zelin kung ori chu adam tial tiala kung ori hniak alak na a khan angai ang che in awada le ta a ti chuan kung ori dam lo chu alo dam le ta a mi te chuan makan ti hle maya ti chuan ke mitlangwal chuan kung ori chu man lovin anei ta a an in nei ni chuan kung ori pa chuan sial le vok atala khotlang in royan the a an ei mup mupa an hlim tlang hle a ke mitlangwal chuan kung ori chu an kholama ho pui tum ta a thui po an kalma in lui alo lian sen nu phuta adaya handai kai chi rol anilwa hel ngai na ombok si lo ke mitlangwal chuan kung or sakeya ka changanga kameya hian iwan tlat don nia ti chuan ka hleu kai pui mai don chenia ati tangot maya kung ori chuan makati in a hlau ta hle a ke mi chu sakeya achanga kung ori chuan a hlau si a ameya chuan awan lo ngam si lova sakei chuan lui pui lian sen nu phut mai chu a hleu pui ta a chutianga tui andai kai lai chu pitar te thingphur hian alo mu a thingpo phur talo chuan bakleng in atlan hota a an in lama po holovin kung oripa in lam apan ngala kung orite in a han thlen chuan a ha le hlau chu atong thalei theilova ina omten kapi enge ni tangai anti chuan engma po soi thalei theilovin a ati thei toka bu tui nang kha han tu ro khai anti a bu tui nang chu an han tula a ha po alo dam ta dewa kapi ithil mu chu han soi te le anti a pitar te chuan
kan khopia lok lui bula khan thing ka fom meka lui la chu alian but buta oi athu soi lai chu han chol le ria inalo om te chuan kapi soi thuai thuai te ti in an lo tur seka pitar te chuan khur hlak hlak chungin kung ori pasal kha keimi alo ni a sakeya achanga kung orin ameya avwana lui chu a hleu kai puita a ka hlau zia chu atita a kung ori pa chu amang angle ta em maya a phi le ta ruai maya ka kung ori chan chuak theya piang chuan man lovin an neyang atile tangot maya an khotlang wal huai sen phothira le sang chala chuan keima anin kan chan chuak ange an ti a kung ori chan chuak tur chuan an in bua sai ta a phone pui an era kung ori pa chuan zu le sa in a hrai puara ti chuan an kalta a kung ori te omna khwa chu a hlakhop maya an kalta ngat ngata zantam tak an ria hnu a kung ori te khwa chu an thlengta a kung ori te in an va thlen chuan kung ori chau alo ama kung orin alo hmu chuan alo lom em a kung ori pasal chu aram wa hlan alo ni hlawa phothira te thian dun chuan an local chan zong zong te chu an hril veka reman ro tho ta a khwa atlai to awangin kung ori chuan a pasal alo hodon to in ringa phothira le sang chala chu rapui chung sanga a thukruta a thukru fel man chau ti in keimi chu aron hota a hnara han len vela mishing rim dang a hreta a kung ori hnena chuan kung or ring mi rim nam rum rum a hanti a kung ori chuan hlaubik lo tak hian keima ko om rengalom ati ol sam thena phothira le sang chala chu rapui chung sang om an ni awangin meikhu in an mit a ura an mit tuite chu alwang zoi zoi reng maya an mit tui chu an hruhul seng lova a far le kau kau thina an mit tui far chu keimi chuan a hmu a kung ori hnena chuan kung or ring mi rim nam rum rum luai thi far fep fep atile thina kung ori chu an in ti hlau lo luya mishing te chu ko om rengalom idu le min ei mai lati nia ati a keimi chuan e tum bik lem hleilowa angoi san ve le tamaya atu khwa alo war chuan keimi chuan kung or zan som riakin karam wak dona chomin phone ro ati a kung ori chuan a phone saka keimi churam chhuwa tum om takina chhuaka daipona awawak ro lai vel mai maya alo hole ti thuaya mishing rim dang a hriat tlat awangin kung ori pasal chuan kung or ring mi rim nam rum rum atile thina kung ori la chu adiau du bik lova anam re ngang chu mishing ka om tlatalom idu le min ei mai lati nia ati tlata ani po chu angoi vele mai thina tuk ni tuk thum lai kung or zan som riakin karam chuak dona chomin phun ro ati hnu a ma taka lo ho zia hnu chuan ni khat chu kung or karam chuak dona zan khat riakin chomin phun ro ati a kung ori chuan zan khat riakin cho a phone saka a chuak bo ta wangwanga voitam tak tianga ti hi achinga zan som ka riak done ati chuan dai vela a thep vel mai maya zan khat ka riak done ati chuan zan som lai te hi a thang thina keimi akal bo vele chuan phothira le sang chala chu an ron chuka an kholama ho tur chuan an insiam ta zungzunga in chunga zo te hi la an kai tira ti chuan an kal ta thuai thuaya chutia an kal tak no chuan kung ori pasal ram wak chu alo ho a sum huna tangin kung or kong min lo hon ro an ti a tu man an ron chang lok lova are thiapa keimi chuan an ngai thachianga lakai ri rat ra the asia a keimi chuan a hma ai ring le vin zokin kung or kong min lo hon vat ro eng chu isiani mo ingoi reng le ati a zo te chuan lakai ri rat ra chungin kalamhan lo deuh ti ina changa kung ori pasal chuan vin deuh tak hian kung or min ron hon vat ro ati a zo te chuan kalamhan lo ti in alo chang vele maya keimi thin chuan a tuar talova e kavan ei don chiang tak che em ti pa in kong khar chu abo tharopa in chunga chuan alut ta a kung ori pasalin in chung alu ta ka chuan rangzatin zo te chu sut onga aput thla a keimi chuan kung ori emoti in rang takin in hnuai lama a zuya keimi in hnuai aron kal vele keimi in hnuaya aron kal vele
zo te chu suit ong atangin in chung lama azuang lut le ngala chutiang ri tak an in kwal hnu chuan kung ori pasal chuan kung ori ani lo te ashita a an in le avel te chu kung ori a omta kin ti in azong kwal roi roya mihring rimnam ati tenen khan an tlan bota ani ti a hrengal thuaya leikapuya dingin khua a chuan vela ramchin thlirin ahoya chutia a hoi kwal vel nalama chuan hlataka kung ori te kal liam tur kung ori dar do kil phet le zau hi a hmuta hlawa sakeya achanga kung ori te kal na hnu lama chuan meiko in a zuita a korruam thang khok ruma huk chung le meiko mewatlan chunga a tak ngata chuan kung ori te chu a phak don tamaya kung ori te chu keimi in aron phak don taka chuan an mang ang ta hle maya engtin nge kan ti ta kang o an ti a atopa chuan sang chala chuan a mei chicken chu a the ta a keimi ne na an inkara chuan mei chu a al ta hlo maya keimi chuan aton tlang ngam talawa mei al rem hun chu a ngak ta ngot maya keimi in an mei chi the a nga rem chung chuan ram tuk khat an local mana keimi in mei al a nga rem zo hnu chuan mei ko in aron le ta a reilo te a aron phak le don tamaya kung ori te ho chu an mang ang le ta hle maya atopa chuan sang chala chuan atui chicken chu a the le ta a chu vele keimi ne na an inkara chuan aram da pin tui ating khat le tapung maya keimi tan chuan handai kai mai chi za zang anilawa a hel le tangat ngata keimi in an tui chi the a hel chung chuan ram tuk khat an local le mana huk twar chungin aron le ta ziai maya karlova aron phak le don tamaya kung ori te ho chu an mang ang le ta ema aron nang ching tak ngial don ta a rang chala chuan lungchi a the le ta a chuta le lungpui hi aram kha in a khat le tamuk maya keimi tan po meiko mewa hanlim zoi theini ta hek lo le lungmun paltlang tur chuan rei tak a bei vele ta a keimi in alung chi the paltlang tur a bei lai chuan ram tuk khat an local le mana keimi chuan harasati tak chungin lungmun chu aron paltlang rama meiko in aron le ta a aron tlan duk le ta pur maya aron phak le don tamaya kung ori te ho chu an mang ang le ta hle maya aron nang ching trep ti in rang chala chuan hling chi a the le ta a keimi nen an inkara chuan hling ato khat le ta keimi tan chuan han ton tlang mai chi ni hek lo le a hel le tangat maya keimi in hling mun a hel hlan chuan ram tuk khat bok an local le mana hling mun a hel zo chuan meiko mevin kung ori te chu a le ta zoi maya reivak lova chuan aron phak le don tamaya kung ori te ho chu an mang ang le ta ema rang chala chuan engchi ma the tur anei to silo keimi chuan aron nang ching don tak ngiala atopa chuan rang chala chuan rem arwat ta zunga phothir nangin kung ori hi lobi ruk puila keimi chu kalo changa nge ati tangot maya phothira chuan hlau thong ril tak chungin kung ori chu abi ruk puita a rang chala chuan phai pheng buk in phen nan mangin sakei lo tlan mek chu alo chang ta khiawa sakei chu huk dum chungin aron tlan ta theu maya arin le be sei lo devin rang chala chuan alo be ta thuta rang chala chuan sakei ron tlan phei chu achemin alo sat chora sakei chuan aron bo zui ngala ma se phothira chuan alo bum zawa sakein aron bo le lai tak chuan alu a amit bula alo sat chora athi du hle a rang chalan amit kowa asa awangin keimi mita chuan thisen aluta ameng tha thei talawa chuti lai chunang chingin rang chala chuan a hrok hrui a chatta a keimi chu athita a ti chuan engthol takin ankal theita a reilo te a khua aron thim don tamaya man mo bak lengin ria buk an sualta a an rian mun chu a hma in chian man bi kheklo khwa wang lam thuam thumani ti an han hriat chwa meu chuan in son le ngai na om to chuang lova khwa wang lam thuam thum la ya kher ria buk an han sual chu poi an ti hle a an kal chau ve nen phothira le sang chala chuan kung ori venga an in men chok angai pha ta a rang chala chuan
phothir ti khan lo mu ula kan ve ngang cheu ka mu chwa to pa min men chok ve don nia ati a aveng ma sata a phothir le kung ori chu an mu hil bor bora rang chala ero chu ameng kar renga leng not ar khwan hun vela khwa wang ho chu an ron kalta a an kalkong lai taka mi riak an han mu chuan an phun sap sapa an in shil ru a thok le khata tu nge kalam thua mariak an ron ti dal dala sang chala chuan zam hlek lo hiam keima phothira le sang chala phai pheng bula kam keilu kan tuk sok sok kan sa sok sok ti in lo changa chu vele khwa wang ho chuan huai o an ti a an tol kir san ta a zanlai ar khwan hun vela khwa wang ho chu an ron kal le ta tham thama tu mo kalam thua mariak an ron ti le ta dal dala sang chala bok chuan war deuh takin keima phothira le sang chala phai pheng bula kam keilu kan tuk sok sok kan sa sok sok ti in lo chang le a khwa wang ho chuan huai o an ti a an tlan chele ta ham hama khowar don lam hnai chuan sang chala chu amuta chuak ve ta em maya phothira chu kai tho ta a phothir kan ching ve hle kange kung ori hi lo veng ve to ro khai khwa wang ho an lo kal chuan tu mo kalam thua mariak an ron ti anga keima phothira le sang chala kam keilu kan tuk sok sok kan sa sok sok lo ti la khwa wang ho chu an tlan dar le mayang an tlan dar du lo chuan rang takin min kai tho mai don nia ati a amu ve ta nga la khwan ma sa khwan hun velin khwa wang ho chu an ron kal ve le ta a an ron in tho savel ve nak nak hloma tu mo kalam thuam thumariak chu an ron ti ve le tham thama phothira chuan a hlauta em maya a khur ta maya khwa wang ho chuan an ron nai ve le ta dewa tu mo kalam thuam thumariak an ron ti le ta dem maya phothira chuan hlau le khur zoi chungin ngam lo hiam keima phothira le sang chala kam keilu kan tuk sak sak kan sa sak sak ati ve shama chu vele khwa wang ho chuan doi o an ti a an ron kal hnaya phothira hlau pheng chuan sang chala mu hil kai tho tur po in a chet po a chengam lova khwa wang ho chuan kung ori chu an lak sak ta daya khwa alo war chuan sang chala mu hil po chu aron har ve ta a kung ori chu a mutalova phothira ne na chuan phothir khoya nge kung ori a han ti a phothira chuan in thiam lo mel takin khwa wang ho an lo kala an ron la ta dai ati tamaya sang chala chuan poeti hle a o enga nge min kai tho lo khwa wang ho an lo kal chuan min kai thawang chekati kha ati a phothira ti ngai na shelo chuan do ta soi tangot maya kai tho katum che a ka kai tho zo lo che ani ati ve tlata a hlo lu ta wangin a che chang ngam reng lo kha ani reng si a sang chala chuan ani le khoilama nge an kal pui tak ati a phothira chuan solai phai rong buk bula son an kalyam ta ani kha ati a ti chuan man mo takin khwa wang ho kalyam na lam chu an pan dun ta a phai rong buk vel chu an han hai fai vela an pot phong boka khwa wang ho kal na nu chu an mu ve ta a khwa wang ho khwa chu leihnuaya oma har sati tak chungin phothira le sang chala chu leihnuaya khwa wang ho khwa a chuan an zukal ve ta a khwa wang ho khwa an han then chuan an lo chet khum zok loma an lo in siam chet khum vel na samaya phothira chuan a hlau hle a khura sang chala ero chuan a hlau ve hau lova hoi sen takin khwa wang ho hne na chuan khoya nge ka kung ori inda min ron chhuwa vat ro ati a khwa wang ho chuan nanga kung ori le or lovi po kan threlove an lo ti san maya sang chala thin chuan a tur telova ka kung ori min ron chhuwa ro min chhuwa vat lo chuan karal sam khui ka thak don ania ati ta a khwa wang ho chuan I kung ori omna kan threlove idu le nangaral sam khui mai te chu thak la ti nia an ti a phothira chuan ral sam khui chu a thak ta tak taka a thak vele chuan khwa wang ho khwa chu veng khat amin ta dur maya khwa wang ho chu an mang ang tran ta hle maya khwa wang ho chuan kung ori chu an la chhuwa du chuang lova rang chala chuan ka kung ori min ron chhuwa vat ro atile a khwa wang ho chuan an nula mel thaber chu an bual faya an ron chei moi chiama kha I kung ori chu
an ron ti a an ron nam chuak dot dota sang chala chuan alo en chianga kung ori ozong alo ni si lova anam sona bang thlang den nan a mang tamaya sang chala chuan a ma aya vin zok le ring zokin ka kung ori min ron chhuah thuai ro u min ron chhuah thuai lo chuan ka do kil ka thlak don ania ati le ta a khwa wang ho chuan idu le nanga do kil mai mai te chu thlak la ti nia an ti le a sang chala chuan ado kil chu a thlak le ta a chu ve le khwa wang ho khwa chu veng khat amin le ta hum maya khwa wang ho chuan kung ori chu an la ron chhuah du ta chuang lova sang chala chuan vin deuh tak hian ka kung ori chu min ron chhuah vat ro u ati le a khwa wang ho chuan an lal fanu chu an chei moya a mai te chu an han ti war zuala kha ikung ori chu ti in sang chala ma a chuan an ron nam dot dota sang chala chuan alo en chianga hei chu ka kung ori ani lo ti pa in bang chhaklam den nan a mang le ta dot maya ka kung ori chu min han chhuah vat ro u min chhuah vat lo chuan ka thikwal ka thlak le don ania ati le ta a khwa wang then kha tho chuan chhuah mai ro u kan min zo do ne an ti a athenin chhuah hlek su an ti boka an ron chhuah lok lo wangin sang chala chuan angai thei talwa athikwal chu athak vele ta a chu vele khwa wang ho khwa chu veng khat amin le ta dur dur maya sang chala chuan thin rim takin ka kung ori min ron chhuah vat ro min chhuah vat lo chuan ka diar ka thlak don ania ati le ta a khwa wang ho chu an in hnial na satamaya athenin chhuah mai chu an du to a ma se then khatte ro chuan an la phal lova chhuah vatang u kan min zo do ne ti tu lam chu an chak zok ta deuh ni turani atopa chuan kung ori chu apumin belmang an ta chuak veka an ron chhuah ta a kha ikung ori chu abal po kan liak nek love ti chungin sang chala ma a chuan an ron nem kat ta dot dota belmang an ta dum veka wangin sang chala chuan kung ori ani le ni lo chu a hремai theilwa a chala chuan a chil a hnoma an hrufai thuaka kung ori ani ngei lo afia a kung ori alo ni ngei wangin adiar po chu a thak talwa kung ori chu a intifaya ho an tumta a khwa wang ho khwa le hnuai atang chuan koi hrui hi leichunga chuan azam chhuaka leichung le lei hnuai in kalpo nana an man berani a phothira chu alon masabera kung orin adota sang chala chuan hnunga dala an lon ta a phothira chu alon chhuak masabera kung ori aron lon chhuah rualin phothira chuan koi hrui chu a chat ta dai maya sang chala chu aron la lon chhuak ve man lova khwa wang ho khwa a chuan atla thlale ta a lon chhuana tur dang om heklo thinrim takin a in so taringota phothira le kung ori te chu an kholama chuan an hota wangwanga in an thlen chuan ro pui takin an lo muaka phothira chuan a thil ti dan ver ther tak chu kung orin a soi chuak mayang ti alo wangin kung ori chu soi chuak me alo turin a vo betlata kung ori po chuan rang chala chanchin chu engma soi ve du lova kung ori pa chuan a fanu a mu le theita ka wangin alom ema alo tiam to angein phothira le kung ori te chu a in nei tir ta a an khomi reng chuan phothira chu an ngai sangin an chuang hle a kung ori keimi hne na tanga a chan chhuah thei wangin huai sen an ti hle a phothira la chuan sang chala ti zong kha ati vek soin a soi vel thina sang chala chu doi zep tak le a doi zep ema wanga boral ta a asoya mi te po chuan an oi ve mai boka an khomi pui chuan phothira chu huai sen an ti ema wangin lala siam an du ta hiala lala tan an siam ta a phothira phur zong tak alo ni bok nen intiro pui takin aleng vel ta a sang chala khachu lon chuak ve thei ta heklo khwa wang nula nupuya aneya a omvel tamai maya sang chala chuan phuba lak ngei adu awangin koi atu thale a koi tu chu alo tro ta a dimdoi takina en kola tuite apethina huna local zela ni khwa alo reita dewa sang chala po chuan fa pani pathum lai anei ve ta hiala a koi tu po chu alo zam chuak vele ta a koi tu alo zam chhuat ta ka chuan leichung lama ho chho aril ruk ta a anu pui fe hlanin koi hruya chuan alon ta a alon tran chau ti in a fa te chuan kapa enge iti don an lo ti a an tap tluar boka fa te tap han kal san chu ni thein a hrelowa hre tak chungin a chuk thlale a
chu tianga voi ni voi thum lai ati nu chuan a fa ten an au thak le thina wangin ti dana thak ta a fa te ho chu artui a chhum sak ta a fa te ho hna chuan artui min ma chu tu man min ko to reng reng su ati koi hruya chuan alon le ta alon sang man viau to ti in a fa te ho chuan kapa lo chuk ro artui min to an ti an au thale ta nge han lon chu phothira chunga phubalak ngei adu tlata afate ten an au boilo nan thilti dan tur chu angai to le ta an ngai to nu chuan thilti dan tur chu angai to chhuak le ta afate ho chu chirot lung a chhum sakta afate hna chuan kathil chhum hi a min ma chuan tu man min ko suang cheu ati koi hruya chuan alon le ta afa te ho chuan apa thil chhum chu a min to o ti in an hol thina aru tung renga an chhum min thei ta reng lova au boi tu om ta heklo ol sam takin alon chuak thei ta an kholam kung orite om na chu apan ta wanga an kho a then chuan arin lo deuh main lalmuala an lo ri bunga kho chung mi a hmu ma sak te chu thil om zia azota phothiran khuanga choi ti an hriat chuan asa zuala lalmual lam chu apan ve ta ngala phothira le kung orite no pa chu an lo zon tan meka rang chala chuan avapan hnaya phothiran an mu chu le tharau muta ang main a hlau lutuk chu adang ngal sopa rang chala chuan eng kho soi se set lovin an zon na atang chuan a pot thla asat ta sok soka bungthum la ya achhuata mi te chuan engtia khatia kan lalti tamai nge ini anti rang chala chu an mana tha ve ngal mai an tum ta rang chala chuan min thadri te su ukhai kan soi ve photange ati mi te chuan nyang myang thi tur tho ani boka soi ve ro se anti rang chala chuan kung orilam tura an kalatanga an hun ton zong zong chu a soi ta veka mi te chuan mak an ti hle an that talova lim takin kung orinen chuan an in nei ta atop ta keimi tlangwal ve thung hei hi kapi te min hril bokani kung ori thon thu nen hian a in ang lek lek ani khopakata hian lal ro pui tak hia oma fano mel tha tak me neya a fano zu a felin a mel a tha khwala po athang na sa hle an kho chuan mi khwal tlangwal hi an local cham chi thena chungzinga chuan lal fapa te po an om zut renga lalpa chuan a fano chu a chuang hle maya tum khat chu ka fano nei tur chuan thakhat chunga ka ina salu thlen tam ber tu in ka fano an neyang ti in tlang au tir ta chu thu an han au che chuan an kho tlangwal zong le mi khwal tlangwal te po chuan lal fano chu nei ngei tumin theito pin salu zongin an ram chuak ta chu maya ti chuan an khwa hian mei thai fa pasal tha deuh mai le fel deuh mai hi om ve chu an khwa chuan salu hon tam ber le pasal tha deuh ber ani ve renga ti chuan chu po chuan lal fano nei theina tur ani phot chuan ti in ani aya salu thlen tam thei tur hi an omin a ring bik lova ti chuan phur tak main lal fano nei ngei tum chuan aram chuak ve thina sa apel thina ni ti chuan chungzinga chuan mi khwal tlangwal pakhat hian sa hi akap thei em maya mei thai fa ina kar khata salu pahnih te athlena zan khat riak te zan hnih riak te wakala salu pakhat aron hon thei lain mi khwal zinga tlangwal pakhat chuan ni tin mai hian salu aron hon thina lalpa ina chuan zan tin hian salu chu aron thlen ta thina mei thai fa pa chuan a ring hlel me mak hi ati a engtin nge mo heti renga sa he ka thei bik le ti in mak ati thina ni ti chuan lal hun tiam chu alo top ta ti chuan tha alo liam ta ka chuan mi khwal tlangwal chuan hne na chu achang ta lal fanu chu nupuya anei don ta ti chuan lalpa chuan a fanu nei chhun ani boka a chuang boka ropui takin salu ron thlen tam ber mi khwal tlangwal ne na an in nei ni chuan ran lokimin
ruai a siama ti chuan a khawtlangin ro pui takin ruai an siama an hlim em em ani ti chuan an in nei nu chuan mi khwal tlangwal chuan lalpa hnena chuan lalpa tuna chuan kan kholama ka hon ve a hun ta a kan hong ve to mai don mi nyang ti in a han rona lalpa po chuan ni ani tur ang kan ni zo to a ho to ro u ati a ti chuan atu ka ho tur chuan a fa te nu pa chuan in siam ta a nima sela mei thai fa te kham a ring hlel tlat meya chu wang chuan zui ruk atum ta a zantam tak riak bu fa ya aka lalfanu te hong ta chu arukin azui tangat ngata ti chuan an ma ni mu phak si athom an hriat phak lo tur si in azui tangat ngat maya ti chuan ni leng azui hnu chuan khwa alo thim don ta a ti chuan chul tham ram pakhat hi a oma chuta chuan lalfanu te chuan ria an tum ta a thama chuan mei te an chema ei rong te an bola khwa te po athim ta boka ti chuan mei thai fa pa tlangwal te chuan thom dim thei ang berin tham hnuaya chuan alut ta a tham chu tham ram ani to boka a ong suar maya tha hi em boka ti chuanin mei thai fa te chuan in hnuaya chuan a chang tarana ti chuan hlim takin lalfanu te po chuan cho te an eya zana lo rei ta dewa mut alo hun ta a ti chuan an han mudona lalfanu in athuam hno te a han phel ta ka chuan chu a pasal keimi tlangwal lo ni reng si chuan a lalfanu khatia a han in phel ta ka khan a in sum zo tangang lo te po ani ange atin aron seita a atin aron seita zul zula ti chuan azia aron lang chuaka asakei ni na aron phor chuak ta a ti chuan lalfanu chu a hlau em maya lalfanu chuan a hlau em maya a khur zoi zoi maya thom po anei ngam lova chuti lai chuan mei thai fa po chu tham hnuaya chuan atom rana thil dik lo deuh chu omina hria a chiang takin a mu thei si lova tha enga chuan a han bi le thina a mu chiang hlei thei si lova nakina chuan thil ron far tha hi omina hria a kutin a han do a akut pha an do chu tha enga awakeng pheita a ani thisen ngei chu alo ni ta ti chuan mei thai fa te chuan in ring takin asilai te chu a han endik vela ti chuan alo chang tarana ti chuanin chu keimi chuan lalfanu chu a eizo veka alu hi ala zo a ti chuan alu chau chu muam tut chung chuan thlam kai trena chuan aron ui thut tawung maya tha em a mei thai fa pa po chuan chiang takin a mu thei to a ti chuan atin wanga a ngonga tak chuan a kap ta a ti chuan keimi po chu a thal tak top maya ti chuan alu chu atana apuan ken chuanin a fona lalfanulu ala muam tut chung chuan sakeilu chu a akhong ta a ti chuan kallam ang ani to lo boka man mo takin akal ta para khowar don trepa in a thleng le ta a ti chuan in a thlen chuan an in po kal lovin lalber te ina chuan lalpa ina chuan a kal ta a lalpa te mu chu akai thowa ti chuanin lalpa te chuan enga tinge ni tunang jing a min ron kai tho tak mai le a han ti a ti chuan ani chuan lo tho ula kathil ron hon hi han ente ule ati a lalpa chuan eng thil nge mo iron hon tak le ti in lalnu tenen an chung kwa chuan an lo thowa ti chuan mei thai fa chuan sum huna sakeilu hon chu afanu lalfanulu muam tut chunga alo da reng mai chu an va enta a lalpa le lalnu te chu an rak chel chul maya an phuna sa em a hei enge omzia ti in mei thai fa chu an zot ta a ti chuan lalnu le lalpa te ber an rak chul ta ka chuan kho chung mi te po chu an lo tlan khoma khwa po chu alo war chhun jom ve ta a ti chuan le ka puya chuan chu sakeilu chu an va hung chhuaka mi zong chuan makhe an ti em maya ti chuanin lalpa chuan thil omzia te chu azota mei thai fa pa chuan fel takin asoya ati ratanga sa aka thei em atanga alo rin hlel ruk thole azui ruk thote
thil om dan zong zong chu chiang tak chuan lalpa hnena chuan a soita a lalpa chuan poi hi ati em a enga ti nge rin hlel na chang ka lo hriat lo le awahan poi tak em ati vong maya ti chuan mei thai fa pahnena chuan alom thu soi na na sial nu fa apeta ani atok ta min ngai thak sakawangin kaloma nakin loka reilo te a thunga inom tak nen kan lo let le thwayang